ole dali Mizo Inkhawm zong te le he program lo chim tu zong te ama sign thole isu Krista hmangin chibai ka bu ka cheu wena hian thu tam tak khan sei ka tum lem lo wa ama ro chu kan na chan thlan chu ate be sanin Pathian thu ngai to hawila kan ti a e ama sabera chuan Christian labo number zanga le som le pasari na mi bor som te chuan doctor an ngaya mi resel te chuan an ngai lo ti la kha e khami be san khan Pathian thu tlem te han soi kan du a ma thai bung ko chang som bania khan lali son mi chak te chuan doctor an ngai lo ba mi bor som te zokin an ngai ani atia tin mundanga chuan mi fel tak te lam tura local kan ni lo wa mi sual te lama simtir tur local kan ni ti te e soi boka he lahi karil rual do lu dana chuan e lali suwa Krista min sandam tu niin pian than na nun te kan han bang chawa amaro chani tin kan han nun chawa khan har satna kan tok chhoze la ring tu den chung kara chuan kan fel lo zia le kan thar lo zia te e ria in lali suwa Krista hi englai point ni tin mai hian kan mamo ani ti he chianga chandam lo misual te chau in an mamo ni lovin chandam to nia in ria ni tina nun har sata nei te le lali suwa hi adik tak chuan kan nai po le Pathian hi kan nai po le kan tlin lo na te kan sual na te alang chiang thina chumi ni wang chuan lali suwa Krista englai point kan ngaya ami mal tak phei chuan ka ai tu thina ring tu nun kan kal chho ve mop pa amaro chu kan nun har sana tam tak awma kan ti suala kan bo chia Pathian he na ngai dam kan di la kan bo chhle thina tiang chuan chaklo na tam takin min hwal vel thin chumi ni wang tak chuan lali suwa Krista na seng khan ring tu apo ring tu bor som mi bor som ni in kan thina chumi wang chuan lali suwa Krista hi ni ti hin kama mo em ani ti hi ka ria chumi be san chuan kan soya he lai kan siam ani a ti chuan ale lama chuan min ti chak tu ani a he la minga po hen min ti chak tu lol pa kan ti a polan min ti chak tu chuan engkim ka ti the ani atiang khan chaklo na eng po in min bom thin ma sela har sana rang ring tu nu na tok thin mai la min ti chak tu lali suwa Krista kan ne wang zokin chu min ti chak tu azara chuan engkim kan ti thei thina mani fel na ni lovin lali suwa Krista fel na zokin thil tam tak lalpa rawngbawl na ko apo thil tam tak kan ti thei ve thin ani a chu ale lama chuan lalpa hi atu tuilo mange o ti mai te olani a rawngbawl tur hian mi fel le mi tha te mi hausa te mi talen nei tha te chau thlang ta sila ke hi a thlan a hian ka tel don lo ti ka chiang sa ni chu wang chuan i rawngbawl atan hian mi fel te chau thlang lawa mi sual te min thlang hi avaro pui em tin Pathian hena polom tu ka soya lali suwa Krista rawngbawl tu mo phona eng mo te kan han nei ve a hian kan experience hian ang tlang viau hlom ni ten kan ria e lai rinai takin mi dang point mi lo trom pui na sa lali suwa Krista rawngbawl tur hian khovelina kan ngai san le khovelina tha kan ti zong te ai ma hian ama awang zo khe mitling lo te min thlanga ama chakna rin chan tu le ama a enjoy moi thena turin mi fel lo te mi trom khai lo te rawngbawl turin voini thleng hian min thlang hi aro pui lu tuka chu cheng lai pe lawmthu hrilmol tur kan ni ti chiang in ka ria mi hring ngai tu ne le mi hring hisab da na chuan hei chu hria thiam chi ni na lang lo Pathian za ngai na khongai na chunga khongai le chhon na tiang khan he rawngbawl na po hian mi fel lo le mi tling lo te min ti tling tu chu ama tho ani tin chang thum na hianin ka ngai tu thina hering tu nu na chuan kan han piang thara tin kan midang testimony le midang te nun kan hu po hian tiang hi kan experience ani theu in ka ringa rin ain kal alo saka har san rang kan lo to ka then phei chu kan lo tlu le suala te lo tlu in ming chiat na le khatiang mol phona thleng te po khan kan lo dai ani thei wena karil ro omle he hla ina
ela ina ka thin lunga chiang taka sei chu eng ang po in ring tu nu na hen chaklo chang om thin ma sela bo chia in mi tin mit mo po mual pho hial po ni la ring tu chu kal na tur dang ani chong lawa lali so krista ne na chau alo kirle na tur aneya mun danga thil danga eng mai na na kan nei lo kan tlua kan lo chaklawa kan lo ti sual ni point amah sabera so lali so krista ne na bok kirle tur hi ani chu ring tu nun zia ani tu ma thil ti sual lo anom lo nge ni zohanan le thonang khan min thil ka ti sual lo kan ti chuan dot kan se ke ma ni thu tak om lo ati hian ani ring tu nu na point khatiang kha kan ni tina kan ma chon ani fo mai chumi ni wang chon enge motin har sana kan lo to ka khem na te kan lo tlue mo kan du ang tok ni lovin kan nun te alo chaklo ani point lali so krista nung zui ba khi chu ti tur kan ni chuang lo lali so krista ne na kirle lo hi chu ti tur kan ni chuang lo ane na kirle la anin mi lo ngai dam thin chumi ni wang chon engang din na po dingila engang har sana po neih la he khove la kan cham chum hian kan chaklo na le kan tluk chen na tang khan tho le in la li so krista ne ipan ze lang wa top thleng in ban ka tum chuang lo ngei nung zui hi be se le ka dam chan ni ni sia ti hi kan thu pui lo ni sela ali so krista lo chu be se tur kan nei lo wa khove la po va na po dam chan dang kan nei lo wa ali so krista bo hi ni chumi ni wang chuan voina hian khatiang har sana kan lo to kan ni pon aman min ti chak leng ane na kan ki le chumi min lo ti dam le ang chumi ni wang chuan be dong lovin sual na tho chu kan ria a kan an ti sual te mo kan sual na kan ria chu te hian kan mel pa chuan be don na min hruai lo thina chu chuan thi na kong Mizo ti thian tharau thiang limero chuan kan sual na te min ria ti thina kan ti dik lo te min ria ti thina chu chuan sim na le nun na ko min hruai thina lali so krista ne na min hruai le thin chu kan dam chung a kan thu pui lo ni sela lali so krista zui lo hi chu ti tu dang kan ne lo reng chak lo chung po in ban san chung lo wila kan ni ang ina ne na ki le ani min ti chak le ang min ti chak tu ani avangin min ti chak tu krista chun en kim ka the ni ti in when a hen ring tu nun chaw me kan lo amani point at ne na ki le o at ne na lo chuan kal na tur dang kan nei mi lo he khovel ba ka hian har sat na kan nei to don lo khovel hi kan ral do na le khovel hi kan har sat na thaler nun kan man na mun ani lalpa nen kan thlen huna chon heng zong zong am to don lo chu wang chuan tur ram ila chel na nen lali so krista ne na ki le ze lila be se le kadam chan inisia inung zui heng ti kong main ban san ka tum chuan lo ka chak lo ni pon ka mual pho ni point ti thangin lali so krista hi izui zela o mi bor som ti chuan dak tulan aya mi shi se ti chuan nan ngai lo baby sual berle chat na nei lo ya chan dam tu la li su tu mai che la pa kalo me ken na kui fon ten min what very zao tri manila min
siat na tele mual po na tingin nitin hian ganun tibuay sela ban katung suang lo ngeiin nung suini bay say le kadam san inisia Chan chin tra zo na siak bung thum chang som per ka chuan Pathian in khovel mangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa pia ngan boral lawa chatuana nun na han nei jok nan tin kan buani Philippi bung ni chang nga tang khan lali suwa Krista mizia lali suwa Krista ril ru ama ring tu te pona kan trom pui tur minot ko buani lali suwa Krista chuan Pathian tuka oma Pathian anga om chu thil thak le thea ruat lovin mi hring te anga lo piangin boy angin aronin ti tloma apa thu zo min thi khenga thu zo min cross sathi na ngei chu ron tuarin chumi mang chuan chandam na mi ron tho chua sakta ni Pathian mi zia hi ama khop mayani mangai tu ami mangaya te ta na ron tuar tu le aman petu ani zar san ani chu kan chandam na chungchang thua mai po ni lovin thuthlung ruya tang to reng in le leilung pian tira tanga Pathian zia kan mo chu a mangaya te ta hian at tuar na sa em amana pena sa ril ru seng na saboka chu a mangai na chuan afa panei chun po zo lovin miron peta ani ti kan thri ani chu Pathian mi zia tak mai chu a rin ring tu te point lali so Krista nung zui te tu te po hian kan kong zo tu tho alo ni ti hi chiang ema he thu karil ro om tran na chu Mizo ramina gospel centenary kan lom kuma tang dei to khanania ka ngai tu thina Pathian in ami ring amai te min mangai em avangin ama azokin tuar na kongron zo ina fa pa min pe in na taka in seng sawin chandam na kong min ron ko hmuah chu tiang ve chuan lali so Krista nung zui tu missionary te chuan tuipui ra la tangin har sanatin reng paltlang le lau om tam takron paltlangin Mizoram min ron thlenga an ron thlenga Mizo tin he na chandam na chanchin tha min ron thlen ani tun thleng hian chu aladika lali so Krista ring tu te rawngbawl tu te kong zo tu chu tuar na kong le ma ani in pek na kong ani zel ani Christian habu number zanga paruna khan amak mangewan nalber chuan in ngai tlo ma hring mi achan lai khan nuam sathei van rama engkim nei si khan riom tin reng tuarin ran thlenga ron tranin cross a minon tur sakta ani kha kong kha mak em mai ni chu karil ruaron thoda chon mangai tu zo ki tuar tu ania mangai ten mal som na an chan thina tur chuan mangai tun atuar tul si thin ani tuna poin ring tu ten lali so Krista kong rawngbawl na kong kan zo mek lai le ring tu nun kong kan zo lai hian kan mu thel fo ni alang chu a mangai na te a chandam na te ti dam na te mal som na kong te chu kan lar ema hlok po kan ti lali so Krista nung zui hlok po kan ti a dakin no kan chan tun wa tur van ram han ngai to phei chuan ti fu kan in ti em thin ani amaro chu hemi kong a hen enga tinge ring tu nu na kan tlo lo fo thina lali so Krista hi khovel laka hen kan phat san le mai thin kan ti chuan khiat mai kan nei nin ka thina chu veteran le ka thona khan min thrila anin atuar sak chiu wangin chu tiang ti turin ko inia sin min ti ani
ania ka inzui na turin enton tur anu chia cheu kha tin min thila tin Philippi le khathona chuan tir ko polan Krista avanga ama in rin chap ni lovin ama awanga in tur po phal ani min ti ani he khovel hi kan ram ani lova he khovel hi kan mel ma pa dia bola thunwaya na satakala ania he khovel kal mang shrim mai hi na satakin ala controla athunwaya ala dani chomenia wang chon ring tu ten lali so Krista niak nung kan zui don chuan har satna kong tin renga kan tok lo thei lo ani awang chu kan rawngbawl na zia le Pathian zia le he khovel zia hi ain kal tlat awangin a in mil thei lova ring tu rin om takalali so Krista nung zui tum tu chuan har satna tok nge yang rawngbawl tu lalpa ta na la khom tu le sualina angai mo thama rawngbawl tu chuan har satna tok nge yang khovel system reng kan soyang khan mel ma pa noya thui tak ala mani chumini wang chuan ring tu te khoya po omila sorkhan na ka thoke mo kasum dong emo din mani na in lama ka thoke mo khoya po om tai la zirlai kanim lal iswa Krista do dana rinom takanun kan tum chuan reilo te har sat na kan tok nge thin kan tho pui te tan kan nok mai thin kan sum don pui te tan kan nok mai thin khovel hian nok min ti ani chu wang chuan he khovel a hian ring tu chu har sanna tok mi lo tluang pur maya omemo rawngbawl na har sanna pakhat ma tok lova tluang taka kan la om chung chuan kan rawngbawl na hi chu chian avanga em o ati thei ome sualin kan rawngbawl na kha angai mo olova lali so Krista tur na kong kha kan la zo thui lo hle ani theiam chuwang chuan helam hi kan in zirti ro poimo em Pathian kan rin na le ama ane na kan in lai chin na te na chu engzat in nge ka hlok pui te mo mal som na engzat nge ka don te mo eng ang takin nge ka hlim pui ti lampang ai chuan engzat nge lali so Kristana ta na ka pek eng chen chi in nge ama tan ka in pek ngam eng ang zatin nge kalo tuar ve to eng te ama tan kalo tuar ve to ama tan eng te kalo chan ve to heng hi kan in te na tur ni ina lang ani nakina he khovel kan kalpel hune ro chuan lo man na satakan huang he khovel ai ro chuan kan ram ani lo wang le he khovel lal hi ala om ve tla ta wang hian do tu le min dal tu kan tok chin sulam chu voi na hian kan in te na lo ni sela lali suwa Krista kan mangai zia tarlan na turin eng tian na sange ta na kan lo tor ve to ai mo eng tian na sange tuar tura kan in huam te hi kan in zo na ni sela kan mangai na sat pok le kan mangai tan chuan tuar kan huam thin mangai ten mal som na an don the na tu chuan mangai tun ain atuar thin chu mi hring zia po ani khop mai nu le pa ten fa ten mangai awanga an tuan na len pek na te avana sa em chu mi tho chu Pathian zia ni arong kan bol na po lalpa kan mangai chuan lalpa ta na ken pek tak chuan atan kan tuar ve ang chu tuar na kong chu ring tu tan chuan nun na kong ani tlat cross kong hinun na kong ani tlat lali so Krista nung kan zui na hian cross kong kan zo ti kan riat fo awangai em tuar turin mani cross point Mizo ro se tiang khan tuar turin tuar na kong kan zo thina chu lali so Krista cross kong kan zo pui na hian ala nuam viau kan la hlim viau emo thurual pui an la tam viau emo ani chuan kan nakal thui tak lo ti nai ani du khop mai cross kong chu akal thui te chuan an kal thui to la thurual pui an tlem to thin lali so Krista nung hi rinom ta kan zui don chuan ma ni akal angai fo thin chumi kong zo a zui ngam tu chuan when handling tu te in fui thar sau ko amah
còn lớn em xóa in lại con sinh mi ai dần lại thang ngọc sẽ thấy càng sẽ ôm tình rèn cho qua đi rắn khen lên cross more a lâu thân lên mong lấy quạt vàng in lại tô mi sự ông lên thì na rộn khắp ta mong lấy tên mơ sôn là ăn dân thế na mong lấy cơn na qua chú xin truy an nhạc ma cần suy về na em tôn tu ra mai anh nhột xia ca vì đàn ta na mơ so na lâu đi tu ri cái đi vô căn qua mà chú nghe hôm nay luôn vang in lại tô mi trông lên khi na rộn khắp ta mong anh tên mơ sôn na ăn dân thế na mong anh tuân na toa chú xin truy mong anh là phán kim ma làm truy em kim hoa mà toa na mong na hian lời xóa đi ma này zia lần na tu ri em tia na sa nghe lâu tuột về mong anh luột vang in lại tô mi sự ông lên khi na rộn khắp ta mong anh tên mơ sôn na ăn dân thế na mong anh tuân na qua chú xin truy kan la pathum na le to berat na tan chuan Christian labo number zanga le pariat na ring nun kan zin kong a hian kan ngai che tharau thiang hlim ti kha kan thlang du a chan sin thalu ka ziak bu tob lama le tir ko thil ti bu bul lama khan lali suan angai poi mo em mai le azir tirte a cha non mol mol chu chung lama tanga thil ti theina thuam ini ma chuan Jerusalem kalsan su ati tlata i kha kan muni ama anen kum thum te me rawngbawl ho to a ram hruai ano chwa lai te dam lawati dam lai te le a thu cha tam ta khan bai ha hial to ang an bel em ang ti rin om zirtir te khan ama ro chu chung lama tanga thuam ani ma lo chuan thil ti theina thuam ani ma lo chuan Jerusalem kalsan su ti kha thu cha poi mo em mai ani ti chuan tir ko te thil ti bung khat chang re ta khan chu tharau thiang hlim chu alo thlen huna chuan thil ti theina in la nei anga ti chuan Jerusalem khwa te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thu hetu te in niang ti in achani Pentecost ni alo thleng ta chu tharau thiang hlim chu alo thleng ta kha tharau thiang hlima thuama an om ma le an om nu an nun le an chezia danglam dan chu kan thiamain karinga ama ka chon hlawa khorin an kim kia mi dangin an hriang ti hlawin an tom khoi pindan chungri la an tom khoma ama ro su tharau thiang hlim alo thlen ni Pentecost ni alo thlen chuan Jerusalem Inkhawm pui mi pui tam wang lai takhan chun enga a khopum pui ti buai khopin thom an nei ngam ta
Wai sen takin thuan thil ta an nun kha in thla khleng lau ani chumia tang chuan an rawngbawl dan chu kan thria a soi ngai lovin kan theveka chu voina hian karel ruwa chuan tharau thiang hlim chung chang hi ring tu mi mal nuna tan te ko ran tan te le kan rawngbawl na kong tin reng a hian heti em a poimo ani chung hian ko rana le mi mala po kan injir tir tlem mangi o ti hitun ma tang khan kangai tu athin ani tharau thiang hlim tel lo chuan kan talent te kan thiam na te kan zir san na te kan hausak na le sum le pai zong te po hi tangkai viau in lang thin ma sela ra chua khopin an tangkai ngai lo kan talent te po hi ni na taka chuan tharau thiang hlimina min tel pui lo chuan nok sak an ni fo thin ani so wang chuan voina hian karil ruwa kan soilan do chu ring tu te na poimo tan kan zawai tan poimo em nia kan thria chu tharau thiang hlim hi email khiat le zolang u in zir tir na sle zolang u ti hi nia to dang hun top lama phei chuan tharau thiang hlim hi avan poimo le zole mo ti kangai tu thin min zir tir tu ania tu nang hun bawrua ka thlamuan kan ngai em la ya min thlamuan tu chu tharau thiang hlim ani a ming po thlamuan tu ania chu wang chuan he tharau thiang hlim hi Mizo rama phei chuan kan mel hria da ni a fu tok lo ve mo ti ka ngai tu thina hei harna lo thlenga tharau thiang hlim lo thleng kan han ti po hian kan hria thiam dan bera chuan kan zai tui a kan lama Inkhawm anuama ti khani deuh mai ta chuan kan ral thum deuh thina chu tiang ngo chuan rei kan dai lo fo thina thlani khat nu chuan apangai bokin khatiang kha min han ti har tu min ti phur tu kha kan ma mole thina ni chu wang chuan kan tharau thiang hlim mel hria dan poi min ti phur tu min ti hlim tu atan hian kan du tok chawi mo ti zo na thei tak nin ka thrin tir ko thil tia la li su Christian na soyang khan chu tharau thiang hlim chu alo thlen huna chuan thil ti theina pakhat na chuan ni thil ti theina in la neng chu thil ti theina chu nge mi hring te na kan ti thei bak khovelin a ti thei bak thil ti theina a omani chu tak mai chu enga tan nge ka thu he tu te in ni ang ati na ta na min ti chak tu ni lali so Krista thu he tu kan ni na tu ra min ti chak tu kan rawngbawl na min ti nung tu tur chu tharau thiang hlim ani ke ni ngai dan chuan tharau thiang hlim chu min zai tui tir tu a eng ma te min phul lut tir tu a lekhian kan ngai em o lam ti nuam tu a chau hian kan ngai em chu in fia ngai khop in ka hria chu tharau thiang hlim chu alo thlen huna chuan thil ti theina in la neyang ring tu Pentecost ni zo lama an zo nuwa chuan ring tu mimal tin hi tharau thiang hlima thuam le chen chil kan ni ti te hi kan hriam o ti ka ngai tu athin chu tharau thiang hlim chu polan sweng khan zakham na tharau Pathian fa te kan ni ti chin sian na le nakin no kan ro lu atur poimo ro puizia tarlan na tura zakham na chin chiana ani chu tharau thiang hlim chu tu na min chen chil renga ring tu bimal tin hi a thu ang le tharau thiang hlim hruai thia kan nu na om pho chuan thil ti theina kha a keng tel ngal ani thil mak ti theina te chu tharau thil pek kan tiang chu thil ti theina chu thil pek rang a keng tel boka ti dam theina te trong hriat lo te trong hriat lo hril fia thiam na te thil mak ti theina te zir tir thiam na te chi rang chu tharau thil pek chu a omani sumi chu ko ran ho ti hau satur te chanchin tha kan hril na konga min pui tu tur le lali suwa Krista mi te kan ni azir tir te kan ni ti chin chian na tur ani chung thil mak te chu markazia ka khan achin chian na te chuan azui ze la ti in zir tir te chung changa soya
chu chuan an thu chu ati nget zela ati boka voina hian kan mamo mi mal le ring tu te missionary te thleng to kan mamo chu tharau thiang hlim thil ti thei na ne na min chen chil tu chu ni amah ro chu thil chiang tak mai chu tharau thiang hlim chu a thiang hlim avangin mun bol hlo a cheng thei lawa kan taksa kan rilru kan tharau a thiang hlim lo chuan min chen chil tak tak thei lawa ani na tak tak angin na thok thei lo thin ani awa poimo ring tu nun chu a thiang hlim tur ania tharau thiang hlim chen chil thein kan thiang hlim phot chuan chu tharau thiang hlim chu a thil ti theina nen kan nuna lantirin omanga kan rawngbawl na anunga kan thu soi anunga kan che zia zong lali su krista choi moin a om thin ani engwange kan ti chuan chu tharau thiang hlim chuan thil dang zong an I su a choi moi thina ring tu chu ama siam tu an puyani tina siam danglam siam thara om zel tur chuan tharau thiang hlim na tho ania chu tharau thiang hlim chuan krista an na konga min hruai thina kan non zia kan che zia kan trong kam zong krista an na konga min hruai thin ani chu tharau thiang hlim na tho ani tin chu mai ni lavin tharau ra hi apoi mol in kan ria enga tinge har na kan chan na sat zia ngai to in le tharau thiang hlim kan soi na sat zia ngai to in keima ani mi mal nun chung kon nun le khotlang nuna engma ra chu anei lo fo thin chumi zia chu tharau thiang hlim chu ra chu turin keima ania a omrei tak lo ti na ani angem na thok tha thei tak lo ti na ni angem chu poi mo khop mai chu tharau thiang hlim chuan min chen sila a kai hruai thea kan oma kan nun a thu noya kan in pha ni ama kan in tuklu phot chuan chu tharau chuan ra a chhuat thina galatia bunga chang samni pan ni le ni somni pathuma kan buang khan tharau ra chi rang te kha ani na taka chun lal I suwa zia vek ani mangai na te in rem na te lim na te thun hruai rol na in ngai klom na khang zong in sum thei na te khang zong kha lal I suwa krista zia chi ani chu keima ania ra chhuat tur tharau ra te chu ani vohina hian kain cha do chu tharau chu amah kan du tharau mi ni po kan du a amah ro chu tharau mi ni tur chuan tharau ina a thunun thei a thun noya ada thei le a kai hruai thei ni angaya chu mi ni tur chuan ring tu te in fui sau tiang chu tiang ani chuan kan harna te hian om zia neyang he harna ina tum chu tharau thiang hlim na thoina tum chu kan soyang kan krista thurhe tu ni tura thil ti theina krista mi zia ke mania lan chwa tir tura siam puitling tura na tok tur ani chu tiang ani chuan harna kan chante tharau thiang hlim kan chante hian kan mimal ke mani mimal mai ni lovin kan chung kwa khotlang le ram thlengin asiam danglam dona hele ya hian he khowel hian Pathian ram alo thleng don ani chu vena hina poimo in ka ria he tharau thiang hlim hi email fia tang u he tharau thiang hlim hi I kom ngeyang u a chen chil thei turin kan nun hi ien fiang u he tharau thiang hlim ina min chen chil lo chuan ring tu nun chu a khoro thina om ngeiin ring tu nun akal thei lo ani chu wang chuan voina hian tharau thiang hlim min thamuan tu tharau thiang hlim min zir tir tu tharau thiang hlim harna le khotlang nun ram thlenga ti danglam thei siam tha thei chu tharau thiang hlim chu is somila keima ni mi mala le kan chung ko kan rama zalen takan na atho thena torin Pathian ne na in tulutin in ngai tlomin an ne na in pethar leng u he tharau thiang hlim hian kan ram ati danglam theya min siam tha thei
India ram nge po ti eng tura thil ti theina om chun chu tharau thiang hlim chau ani chu wang chuan zoram ring tu zong song tele mun tina he program lo ngai thatu zong song te kan cha do chu he tharau thiang hlim hi kan na mel riat tak tak lawani chuan voin hi kan mel riat na hun tran hun poimo takani engtine kan mel riat tang engtin nge ama chu kan kom ngai kan ti chuan tharau thiang hlim du danin lalpai thuang ni zel ro se bel votu hi ni a ke bel lei mai kani tin ama ne na in pe chunga adu dana kal in pe chunga ane na kain tuklu pho chu le tharau thiang hlim hian kan rin phak ba kin kan ngai to aina sign ke mania thil ti theina ne na a thau